le tuna chuan karcha kat tia vai ho mi zo tong chuan karcha kat kan ti hi a material duan lok ani mai ang chu thui thei tura ruam han sa duan lok kan tiang kha ani mai a chuan hei hi han chop kan thai lampang hi a chung lam a biru lama om tur zel ti na ani chuan fel fai takin fel fai taka kan da lo hen a hnok sam em em a chuwang chuan fel fai taka da thin tawng nge tikhan hian kan se panga tikhan heta hi chuan no le han ti buai vak tur kha om lem lo a hian kan danga fel fai takin chuan hi mapat alo ni ta tuna mi hi uluk taka en angai ta ni chan chu in request sami chiang deuh hlekin in ron tiang chi te khang kha smart pen bi ka engkim alang chiang vek dona chuwang chuanin ei a thle let tur kan ti kha kan che kak na lai kha hei a rin zona hian ta camera atang chuanin hu phak lo mai thei ma se tikhan alanga ti hian kha atlang in thlen tur an ta ni chu kan note te ta hemi a chok lam lang lam kha a biru lam ke kora chuan a chhung lam zel om tur kan ti to kha hriat sa to tur ani an istrin kan han note ta istri la savak lawa hak deuh kan hma pain akong tur istri kan hma sak pain akong tur kan la ang hei akong bakram ke korkong bakram bi ke sanina oma akong deuh bi ka chu tunang lai chuanin ke korkong bakram tel lo hianin ke korte kan thui mang to lo ni inchis khatle chan vein kan chhut to kha ania kan soi to a ke kor kan kat na khan ador kan lak don khan ti khan inchis khatle chan ve tangin kan te khlak to kha chuan inchis thuma alai taka phel le turin kan la ang photina khan chuan akong chu kan lo la don ta ni inchis ni kan ti lo ranga hian inchis ni kan va thin chhiap phota inchis ni atang hian akong kan la don ta a akong chu somni pakua lo nia somni pakua chu inchis som pali le chan ve hi azat ve chi lo nia chu kan chin chianga hei uluk takin lo en ru akong che lak dan in ti tak kha tikhan inchis li le chan ve kan chin chiat som pali le chan ve kan chin chiat ta a ti chuan som pali le chan ve hi thui na turan ta a he tilaya a hnung lam mong kan kat na akong ti le na tur reserve kan ti kha khami va thui phei ve len tur kha kan chin chia leang tatang hian inchis ni point ni ting lo hi kala tang pui inchis khat inchis ni point ni ting lo som par le point ni hi khan chuan akong hren vu na tur beng a beng kan tia akong hren da na tur lo tu tur thil lu na tur kha tatang hian a thui na tur tang hian inchis khat le point nia hian kan chin chianga hei hi a hnung lama a beng kong hren thil lu na tur kha alo ni tanga chuan som pali le chan ve zat ve chu
pasari le point nge lo ni ta a pasari le point ni zat ve hi hi pathum le chan ve le point khat hi abeng masaber omna tu alo ni ta ni khan abeng masaber abeng hnung ber athuina akat na tur alo ni ta a chuan hemi in kar lai taka hianin abeng pakhat om ve le don ta ni khan hemi in kar lai tak chu pakua le chan ve point khat alo ni ta a pakua alo nia pali le chan ve hi le achan ve alo ni le ta panga point ni ting lo hi le point khat chu panga point khat le chan ve ting lo hian ta ni tihan kan chin chhe thap thap anga tikhan chuan a kawng bakram a te dan bik chu tikhan kan zo le ta kha uluk takin en chuan in hra thiam anga hriat thiam lo thil hei chhut ngai ve deuh hlek ani awangin hriat thiam har deuh hleka chu wang chuanin uluk deuha ena lo zir chiam deuh hlek kha a ngai ve mai the ni ka soi fiah tawk lo mai the a se kha bak a fiah dan a fiah kha chuan soi thiam che lo ni tichuan hei hi alai taka kan phela tikha kan chin chia alai taka kan phel le anga chuan a kawng vei lam tur bakram a hi tik tik kan siam don ni tah hian tikhan kan chep kak ang thei hi tlemin a kawi chho deuhang tlai atang kan a ben kan siam don ni hei hengtei tangkai deuh ania nakina a hman na tur a thui hunah kan rawn en tir leh dawn ni chuan istiri a lo sa tawh anga tikhan hei hi kan buaipui leh phut a ngai ta tui hei tui an ta a tui hi hman tangkai a tha tikhan tui kan hman hian a tle tur a veng thei a tin bakah puan a nih dan turah khanin a awm awsam bik ta ni hemi a kan nem leh hianin thil re re han halila a che tual tual a sa hian chu tiang che chuan puan pawh hi tian a rawn kang tual tual ve thin ni chu chu hemi a kan nawr khanin a bet thlap thlap a chu chu a nih tur ang a hmel hmang put dan tur ang tak khan a chhuak thin ta ni chuan hi kan note bet lenga kekawr bikah chuanin cross pocket ah chuanin hemi design bik hi chu tun bak hi kan ti dawn tawh lo turah ngai taila chuwang chuan uluk deuhin min lo thlir sak dawn nia tikhan kan nen bet anga chuan heti lai a cross pocket lai tak hi hei hi mi tam tak chuanin ka tih dan hian an ti ngai mi alo a paper bakram ka hmang thina ke chuan tah hian hei hi paper bakram ania nok ve tur ani tah hian hemi a in thleh thlak na lai turah tak hian chumi tangkai na chu puan a lo fan thina he paper bakram hian a fan tur te a veng dawna finishing a tin a lang a chu bakah a ti khawng deuh dawna chu chuan thui a ti nuam tel bawk anga chuan puan che tur kha a veng dawn ta ni deuh ber mai a thui tu tanah puan a chet chuan a har sa buai thlak lutuk a chuwang chuanin heti laia kawr khawr tiang chi kha a awm phah thin a puan a chet nasa chuan chumi tur chu kan veng dawn ani tikhan
ta a le lam tur hi kan note bet ve don ta ni khan hemi kan che kak na chin bak hi angai chuang lawa hemi kan no be hi no be thui kha ngai me lo ni chuan khan kan han tia hei hi inches chan ve thing lo hret vel hi kan chep kaka ti hian lo kak ta chu chu tilai kan chin chia hi hei lan hi ta hian heti kan chin chia na che hian kan note thlep don ta ni ti khan kan note thlepa chuan hei hi a hlai to tuk ani a hnok thei hei hi chu wangin kan thlep lut ang ti khan tokin a tok khan te han a tok kha te chi chi a awm chuang lawa a hlai lu tuk kha kan thlep lut deuh dawna inches khat le chan ve vel hi a hmawrah hian tah hian ni sela inches tih bawr vel chuan tlai hi chuanin a zuih mawi tawk kha ni le mai khan nia a leh lam hi kan ti ve le anga tuna kan ti ang chiah khan chuan ti han kan ti ve le anga khan hi chu kan ruam han zowa uluk takin kan thlep le anga ti khan kan dah le dawn ni chuan hei hi a dawr tur kan tih pawh kha khan kan dah anga hei pawh hi pocket cover tur kan tih khan nia khan ren fai takin kan dah anga hei hi a kawng che lak na tur tak kha a lo ni ta hei a kawng bakram kan cut tawh a chuan tah hian a kawng che tur kha a bakram a kha kan note bet dawn ni tah hian hei hi a che kak lam hi hei heti lama a che kak lam hi heti lama in ding lam side a awm anga nangmah ni hlat zawk a awm anga heti lamah zawk hian hei hi hei tlai atanga hei a mawng lam thuina tur a nia hei chhinchhiah double lam hi tikhan hemi hi heti lamah in vei lam side a awm anga chuan tikhan in dah anga Listerine in note bet anga hei hi tah hian kat phei tur an dawn ta ti hian hei hi kat phei tur an dawn ta a
hết tiếng ang chia khanin a le lama hi ti khan in not pet ve lenga hei a ben kan siam a koi kan siam kan ti kha hian kan ti koi mai anga chu ko chu kan not pet le don ta ni hei hi ama chuar om kan tiang chi school uniform ma chuar om ang chi fit nei kan tiang che kan angai lawa hemi kan ti koi tak hi se tuna kan thui dan tur angai chuan angai ngei ngei ta ni hemi bakram kan no be hi a bet tha tur ania a be thal a bet thalo ni chuan kina a thui huna a ti hriam tu tur an don tha takin history hi etia no kal lo tur ania choya ha chat chat tur ania chu chu chan chu puan hi bakram po hi fan theya puan po hi fan theya history sai na no atia ti han no kal khan fan kholo ta thina chu bang chunin po kalatia thut lo tu hian chat chat tur ani khan a bet thata a hi alai taka kan phel don ani hemi bakram phula che hen kholin kan thui don ta a kong che lak tur han don ta chuan hetlam kan ti chuan a hi chu grip vuana tur an ta ni ti khan hei hi kan not bet lenga video siam hi a har em a hriat thiam ve tur chu kanom na kong puyan te ni a beng cheng a lo ri le rum rum thina motor ten ron tlana chu wang chuanin hun ol hun rem chang tha teizon ve nga ya in dawr ania wang hianin customer te kan nei ve deuh reng awang hianin tu hun huna video hi kan up thei lo thina hei kan chep kak ta ti hian hei a kak don ta hemi hi a kak lo chuan hemi che kak lo chuanin hei hi ti hian a mar punga hei a pot kawi thina ti hian chu wanga hei chep kak kan nia in che kak khanin hemi a bakram thleng thleng che kak lo tur tah hian in thui dawna a thuina ti chhe lo tawk tur ang khanin a in chep kak dawn nia video te kan nei khat chung chung pawh a in lo hut sak a min lo thlir sak tu te le momena eng enge moment on zawt tu te pawh kha kan hria a kan hi rang chu ma se in bei sei ang erawh chuanin video kan nei chak lo erawh chu pawh hi kan ti hle a chuanin thei tawk chuin video hi nei hram hram zel kan tum anga kan sawi tawng khanin live thei te chu ni ila live te pawh a live podcast te pawh han tih te pawh chak awm khawp mai heng hi khan a kawng che chu kan lo la zo le ta hei hi enge hei a thleng le si lowa in lo ti mai theia
ống diệt chú tiền hi cả hiện nên anh truy được tôn ta này tiền truy được tăng á hay chung làm bằng tủ khan ta chú vàng á khi thu hoạch thảo cầm nhiều chuan a bag pocket tu na kan a bag pocket tu lo ma bag pocket a hian hi inches na point hitling lo re turan nia inches som hi pakua nia tu wang chuanin inches ruk le chan ve hi atok fiau ni hemi bakram kat mo chuan hi a beng te po kha som thum le panga china chuanin pariat kan da thina som thum pali le chan ve tang te po hian kan da a chuan hei kan note pe tanga chu tiang che chuanin a bag pocket po hi inches som ni pariat ni kwa ti vel som thum chho vela te som thum chin noi lampanga chuan inches nga point ni thing loin a bag pocket a hnung ip te hi kan rek thina chuan inches som thum pakhat atanga som thum paruk vel inkar thleng chu inches ngai kan reka thum ruk thum sari atanga thum ruk chung lampang atang hi chuan somli thleng hian somli thleng veli chuan inches nga le point ni nga le chan ve khatiang vel kha kan rei dan thin ania chuanin hei chu a kawng len dan a zir an size a zir khan a hnung ip te kha a re zo zawng kha chu mani in kan hisap a chia chia tur ani hei hi ti kha a awm lem lo ni chuan hei kan note thei panga thil pakhat pawimawh deuh chu puan thui chuan in bakche thlo lo tur ania bakche kan thlo hian in lo chik ngai bakche hi a che a dik lova hmana hre awm em em thin chuwang chuan kan hman ro hman te hi uluk taka enkawr thin tur ani tikhan tah hian a kawng hnung ip te reh tur kha tikhan kan chhin chhiah dawn ta ni inches nga point hnih thling lo kan tia kan chhin chiang inches nga point hnih thling lo chuan a laiah tak kan chhin chiah bawk ang pahnih le chan ve point khat thling lo nia hei hi a exercise tur a chuan ta ni khan hei pawh kan zo le ta a chuan hei hi inches khat vel a hlain inches khat vel hlain kan la ta a hei hi chu chu a hnung iptea kawr kilh vuahna tur a huk kan tih khami a zubat tu tur siam tur khan ta a chuan tunah chuan a kawng hren teng tur ang kha kan la leh anga hei hi ka teh ngai lo a kei chuan chu teh hi tha mahse la kan ti hnem tawh a ke ni chuanin a awm tawk
hi kan hriat chian to wangin te lo hian kan ti mai thina ka che zo kan ti ang aping kha paruk tur kan tia tiat lai nge kan ti don ta ni inches ni point ni atling lo an ta ni kha tok chi a hi engzat nge dai thei don kan en lenga apeng pakhat dai tur hian inches li tok viawa inches li tok chuanin hei hianin apeng pali dai ti na ni hei hian pali lo daya chuan apeng paruk tur kan tia pahnih lak vel kan la ngai ta ni dai hei hian dai ta ti khan apeng kawng hren thil luh na tur chu alo dai le ta a chuan tunah chuanin pocketing a ip te tur kan la dawn ani hei pawh te lo hian kan chep mai zel ama se tun tum chu video dah tur kan siam ani poka video en tur mi en le tur ani awangin kan te thlap thlapang tatanga hemi seizawng hi inches sawm pahnih le chan ve sawm pathum te pawh kan la thin aw tun tumah chuanin keimah ni chuanin a chiah chian kan ti thina mahse nangmah ni ina in lo tih chuanin tlemin uak thin ro tih sual pal awmin a pawi thlak a tunah hian sawm pahnih lak tur hi keipawh sawm pathum le chan ve in kan la nge aw tikhan sawm pathum le chan ve kan chhin chianga chuan a ip te kha eng heti zawng hian eng tia hlai tur nge tih kha kan eng lo lenga hei hi sawm paruk hi tawk viau ni hei pawh hi ala hlai dawn a mahse ipte a size kekawr size a zir khanin hei chu a danglam lo thei hei adjust le tur ala nia finish ani lo a hei hi adjust le tur hisapin kan la dawn ta ni tuna kan cut hi chu a pocketing vel chu engmah hi fix a awm lo chuanin kinah kan siam tha le dawn a ipte kan thui hunah khanin chuan a back pocket tur hi hei hian a daih ve em inches 5.2 se hei hman thei che che ta hei hi atlang pui thuin inches riat ani tur ania hemi a hlai lam hi inches riat hi tawk khawp mai a mana nuam tawk a hemi hlai lam hi mahse inches riat a tling lo a mahse a ipte kan reh tur a tet awangin hmang luih dawn ani hei chu hei a seizawng hi inches sawm pasarih a tawk chiah puitling size ah chuan a back pocket thuk lutuk te pawh hi a ṭul lo wallet a pil mawi tawk chiah hianin duh thu sam ani vale tikhan hemi bik chu kan zo le ta a tikhan next video a part thanin a thui overlock atangin kan on en tir lenga chuan kan channel te in lo hlut sak nge zel turin kan han som cheu ni